ton makle lo om ton lama hian driver thil ton hi ane bi khau lawang le driver te zinga thil mak tak tak tong nam thina a then chu lo om lam tri bai om rap om lam ani a then kha te ro chu lo om po ni lem lo ama ka mak lam ani tun tu ma hian driver te thil ton makle lo om kan ngai thla ho don ani ama sain puya ton hi ama suyangin kanan soi chongange kumsang ni som pakua February thla khania ani tak chu ka hre chiang to lo thla top lam chu ani e ke hi truck lian ke som pani nei chi omom truck khal kania ka truck khal nei tu te hi chal tlangami pirun nem sangi te ani ka soyang khian sang ni som pakua February thla zong tui kudama son tenzol ami tur zong tui tu tenzol lot kavala a ka thona manager hi ronia ani a electric venga mi ni in ko hrana in mang ve tak mi fel tak ani po ron kal tur ani a ma se ngai jil kan thlenin ronia chuan na ka boy de ema wangin naktu ka sumoin karon pheijok che atia min chuk san le ta a hebe tum hian handyman ka hruai lawa keima in ka kalta ni chu tlo takin ka tlan zela chamring bula vai ot anti an soi ran ve thin so ka thlenga ke hi hun sang sanga te kalin zana te mania kong la ka ri chang po ka nei tam na ro e amai ro chu kala ton ve ngai lo wang po ni miang a sang an tiang hi keima chuan launa aum lova ka hlau ngai lo hrim hrim ani ti chuan vai o taka han tlan tha chu number lianin ka tlana gear te a tlan thlak chi ani lawani a chan chu a kong alen wangin chukvak angalang si lo so chukru de mai ani a ti chuan ka tlan thla zela vai ot kong chukpel chi a son kong phei deu zol deu alo oma chulaya chi mai chuan number 1 a ka tlan number 2 a ka han thla kha athita mak mai ani chu tinun ka han tuma anung thei der silo ti chuan chukin a engine velte ka han ena adi zil teng ki lik lo om palin alo ka ani theyangem ti te rilruwa oma ateng ki chu ka han cheka diesel la chu alo tam mmc a ateng ki a hian liter zathum somret vel alengani ano zil vela engemolik buaina omemoni chule katia ano zil le apai ve zong zong te ka han check kwal a kan bit vela ala nung thei chung lo reng renga kamang ang khop mai kan pite chu phone in kan pite chuan bc injection bong economy so an ko ta a ti chuan bc injection chu an local ta a injector chu an ron thon ta ani an siam nuwa an ron phurlet le a kan siam travek to e an ti a ma se ala tha chuang si lo an pu ber khan kai ni chu kan bei nong don lo kum som thum chuang experience lo lai to kan ni a atia ti khan ano zil kha an ra phurlet le ta a chu be chung zong chuan keima in zan nga ka lo riak le ani a chan chu motor hi kal san chi ani lova bu fai phur kan nia wangin mi an ruang ti te po a lo omani ama po khan keima in ka riak to a khalai vaiot noi kong pheilai taka khan ani a hemi chung hian engma chu kala tong lo anni ho chu anon net le a ano zil chu anon fit le ta ani an fit zo chu kan han tinung do na chu ta po chuan ala nung thei da chuang lo kan han bei dong deu ta a air compressor head akha a thalo niang anon ti le ta a anon siam le ta a ti chuan kar khat nuwa ka tlan thei ta a kar khat vel chia vai ot noya chuan ka omani chuti anung thei ka han tlan thei ta chu anni po chuan minlet san ta a ma se rei ka tlan lo thiret kon thlen ma deu chia a kwala ya son a steering kha a sak tawak maya
engine oil te awata vak maya chuta zet chuan e khai in nu ho mai ngai to don ani hi a ka ti ani helai han om le hi ka pe to lovin kaning ve to em bokani ma se helai a hin ka ria le chuangai nge don ani hi ka ti ya ka ton tur le ka hu tur ka hun ton to a ka lau ber ka tong don ti ro ka in hau lo lau na lampo ka nei chuang lo motor hma lam a ke pa hian khumfa an tam thina khumfa se hi ka hot em awangin a hma riak lovin a hnunga a body lama pu fai chunga kamu mai thina ni hemi zana po hian chutiang chuan a body ya mu fai chunga riak atuma a body a lon na tur leilon po ka do a ti chuan tlai lo ni a zana lo ni a a body a ka riak tur ka han lon chowa ka han mu tur chia chu kanuin milon fona i cherei to sia engtin nge ni don chome te tifin te ka ron thon don em ni aron ti a ei chuan thenjol sumowa te inon thon thei chuan apoi lem lo ka lo ti a heti lai hian ala tlai chelo zandar ko tanga dar somin karvel ani ang zana ni boka a body lama hian lai ta om lo awangin a thim khop mai tin motorun tlan po om lova re rai takani helai bor thret kon bor vel hi mana tang to a engemo an lo ton to thinna ani a then khat chuan an tri viau nge ani adoi mi tan chuan nom lo tak tur ani renga ma se ke chuan launa ka nei ngai lem lo hemi tumpo hian launa ka nei lem lo abodi bang chakle bang thlang po ton na awang zo kham thlak a khan chuk ti mayang chutiang chu thingphek hlai vak lo mun thuma a oma chumi chung le a chung bera chuan silpolin khuna arel siam ni in silpolinin kan khunge nge ani abodi a hian ka soyang khan lai ta om lo wangin a thim hle a kanu nen kan in biak zo nu chuan zang thala mut pa in mai ka zudona kalai tar hantal chuan a chung kha a en pup maya heta hian ani thil mak ka mu tak ni ni china ka soi abudi po nge na thingphel kham chunga tak mai chuan mai chia hi abo khup zong in alo bokani chu ka bu fai chunga zang thalin ke kamu a ani chu po khup zong in thingpheka chuan aron mu a abu na thingphek kha alen lo wangin atak sa te kha liakim hek lo le a mel te kha thingzai lia lo tur khan aum si a in munai tak kan ni min lo en kurmaya a mel kha ka mu chiang rutuk chulai zanre tak maya chutiang kan putut mai chu makati in ka lau talutuka truck ke som pani nei hi sei tak mai ni a alulam naya om ka ni a chuta tang chuan kongpui lama ka tlan thata a ahnunga alona tur chuk chhona tur leilon ka dwa po chuan chuk to lovin a zon ka zong thatok to mai ani thim zinga a bilinga balanga tlan ka ni a motor budi a khoi lai mo pora ka jacket hak te kha a in tai thana sang reng khop maya a thler po a thlerna sa hle ani ti chuan leya ka zukin ta upa ma se khatia lau taka hanom taka chuan na lam kha riruwa aum lo nge ana po ka hrelo a mai ro chu kalai tar kha ka lo la khlo maya kan tal ala chumi en phak chin lo kha chu a thim khop mai kariruwa chuan chamring lama han kal do ni la a hlang reng si a sia suk lama kal do ni la a hlapok si a ka tia om dan tur po ka hre thiam lo sia suk lama kal mai kha ka du zok de ma manin fak chang suila tui kho tlanga om ka ni a hlau hi ka nei em lo then khat phei chuan pa huai sen tia an fak derve ka ni a ma se ka soyang khan ka mu chiang lu tuka hemi tum zet hi chuan ka mu chiang lu tuka ataka ka han mu meu chuan ka hlawe emani chutia riruin kha boi taka ka omlai chuan scooty hi aron kal maya ma se pathum lai mai anon phur box si ani kaleng vengang si lova
scooty khal tu rider ber chuan kan hnunga khian 407 alo kala ilo ha mai don emuni le atia ke chuan mani omngam chin in ka hreto silo khonga in mino ma pui phut mai ro u katia ani po chuan ole anti ve maya motor chu mino ma pui ta ani hi sial su khwani in chamringa vok cho tur han la ni in no pang te te ani an tlom ngai khop mai an hming kha kalo zot lova he hi an lo ngai thlave ni chuan he channel kal tlang hian an chunga lom thu ka soimol molani ti hi min lo hriat sak mol te se ka phone te ka mai zial te kha abodi chunga khan ka da vek sia han la turin kangam to si lo mai chia kha ka mu chiang e maya motor chunglam kha ka han enjoy ngam to lo reng reng ani kha mai chia kha a mel po kala hre thei kala mit thla thei vek ani thomno war a ha nge nge ya ka ngai tua thina khatia kanu ne na kalin biak lai te khan min lo thi reng to tina ani kanu ne na kalin biak zo to nuwa kan mu chau khani arap thak ka ti ve khop mai ti chuan ka thil te chu scooty aron chuang te chu han la turin ka tira pani an han lu ta an run ta an ni chuan engma tu ma an han mu to lem chuang lo 407 po chu aron thlenga thilom dan te kan han soi thuaka ti chuan an motora chuan ka chuang ta ti chuan hotel masaber ram ngai te hotel kota kan ding topa kan lu ta za po don lovin in naute zinga hian klom ngai min ria pui then omangem o tuai mu chuan klom ngai min zuria pui ram mai te u ndule a hlong chi poin a hlong na yang zong poin zan kata zathum kapedonia ka hanti ka ngen topa a cham chu ka soi tong khan bu fai ka phursia a bo kha ka hlau ve siani an naute kha pakhat chu aron in volunteera ti chuan zan rei hnuwa kan chuklet khale ta chumi hnu chuan boro thalo eng ema thleng ta lo atu ka chuan sial su ko hran upa ho chuan miron boi pui ta miron khamuana kalom le ani an ni chuan mania po taxi hian chungkwa hi anrun kala annavin asavom voma tangkhan tue moin minun ban atia anti katomna live po katong ania ti chuan ani hi sial su dam do ina anlo boy pui hrep to ani ome tong tana nen te an beya an soi zel dan chuan akhua sikna sal tuka atong wana sakop mai dam do ina po ti ngai na anu shewak lo ti in min thrilani ka motor hi a compressor head ta ke dar ve kalo ni motor dangin kanin pot hota nge ani khanula kha khoilam mi nge tu thange ti hriat ani lova khalai vela lo accident to mai chia ani mai angem ti ngai dan kanaya sia su ho point kha mai chia kha vai ota vai takin apur vai ota liam athita jingami ani thayangem o chumi tha chu ani thayangem o ti ngai dan te an nei ve boka he ka mu nula mai chia hian mizo mela puwa angau lem lo ka mu dan chuan nula kum som ni pasari chhobor vel nin ka mu ani kanin nai boka hrechiang tur khopin ka mu chiang ani then kat hian hetiang hi a om lo anti thina a om ti hi ka chiang ve to kani kum somlit chuang motor khalna thok to tuna tan thrila kho samek pu chuan te thil ton kan ngai thaleanga ani ton hi chu thale rang lam ani ve chi alova miter te fit ni le ti vel chaw sang witling di si a mu thuani long tla kan om lai ni sang kha zakwa somret pathum vel dai to kha ani ani le thlairo ka hra chiang to lo driver kan ni veng pui bangla venga son puzawa in kan lua kan pu nen kan omani chute kan pu nen kan om chu an tram hon siam nan a hung nan jingkara mau ka juk sa te ang ka tia project in motor kan na nei main 131 ZRZ
education motor hlui hlon to kan chei that kan hmanga ti chuan mausa tur chuan zingkara ka zuk kalta a ka motor kha self starter te aum lova zing chu ma in ka chuaka ka motor hi running start ngai ani chu ka zutan zela solai tuipui ferry thlenma son vapol ko tui an ti auma vapol ko tui thlenma chuan ka ma kong chaka tangin thom nei lo khau lovin mitireu te mai fit ni vel ani ang ani lo po in fit ni le chan ve vel ani ang chu tiang vel lek chu puitling pui to si kha kong chaka tangin ron chuk tha zuang thata a chu tia run zuang tha thut chu chil ka hlawa a chan chu mi hring chia chia kha ani si a mi hring an ti don khan a te bok si a hmui multe a kha be multe po a tuak vek to ni kadinga ka omna kha a zol dewa ka motor kha running start ngai ani wangin running thena tur oi de ulaya ka bek chole a chuta chuan dingin speciala ka da a ka off nu chuan ka chuka ani po chuan kong chuka nin kong sir thlang lam telephone ban bula adinga chulaya chuan tlang sam niam te te kut pha chen vel hi a oma chu karin adinga kanin en reng rengot mai ani kan en thina mi hring ka ti don chuan mi hring chuan si lo a tel tuk si te viwe ti lo chuan a hmul reng a khabe hmul te kha a tuak vek si kha amakani thuam no a ha kompo ka hmulo a mel ringot kha ka ena a ke le I a kut ti vel kha ka lo en chek vak lo a mel kha chiang e me min ka hmot mai ani a mel chewak lo ram hoi mel ni tura kan suang tuang hi ani lova mel pa nga yang tho hi a pu ani ma se a sama tuak veka wangin ka wa putara upa mel tak ang khan ka wa mu ani chu mi te chu thanglam hoi hian atinga ama kha aron hoile ta a ser le I kha ka hmumi alova ading renga ka en renga ka mit vai moni don le ka tia ka mit te chu ka han nuaya ka mit la avai der silo kanin hlatlam kha fit som vel ani ang ka soyang khan telephone ban bul thir ban bula adinga kanin en renga akal du big silo mo tak chui ni hi man kan tum te ang che kan man te ang che ka tiri ru ka chem kha ka sira la mai thein ka da chu ka la ti tum lo omang tak mut si reng chung si in ama chu ka pana ka chem ken po chu a mu lo turin ka hnung lama ka thuk ru dewa chu ti chung chuan zoi in alam panin ka motor banet ko var kha ka zut phaya motor ka pel fel ka wa nai hle to tia kong thlanga akal liam thata daya a chukna lai la chu a ko khop mai a phi hritin a o youtube a chuk thla kha a bo hmal nai mai ani ke chuan a din na chia tlang sama kar kalak na chia a ke da na chia kha ka chin chi a kan no pan la ya sawa kan per thla a tlang na lai kan chin chi ang khan a din na lai kha ka mit sirin ka chin chi angal ve kani akira na nuwa tak chuan ka ke te ka wada in ka wa ngata aliam na thanglam hoya omin mi hringin omem vui ni ka tia are tawang si a lungkaron lumdon ania ka tile a mi cha tur tu ma anom box silo wangin ko pangami her sop tiat vel lung chu chemin ka han kar tha a ka chol tha a ka lum thata a thom dang eng ma om to box silo wangin mite phei cham an tiang hi ani don hi mandan kan ngai to te ang ka tia ma se phei cham han ti don ila ke pani nein ka ria ka mu dan chuan ke pani anei box si a ti chuan ka chem nen kong thanga ka chuk thale ama mu le be sei deu pa in khonge ma pum som tal chu kan sa te ang ka mau sa la ya alolan le tak lavin ka ti kini aya te dai khachu man mai thaya kangaya ka in bai sei deu bokani ma pum som chu ka lawa ka sata
engma kha ka hmu tak chuan lo wangin kamau sa te chu konga chuan ka hol chuak chowa ka tela chumi nu chuan kamau sa tumna tak vapual ko tuilama chuan ka chukla a kong chaklama mau chu ka sa ta a chu ta po chuan engma chu ka hmu to lem chuang lo khalai kong kha puthan te ya PWD SA kongen kol EDS kong kha ani a puthan te hi kan thenom pa ani puthan te bu kha kan mayang a tinari rute kan ya ma se bu ma tur khat chuan a te lu tuk tewa ani chu karing chuang chi alo chu ti chungin zo chu ka tum thawa ka ho chota a in ka thlen vele puthan te a chu ka va muwa kong siam bu ma ke yem ka va tia ani chuan nei lo enga tinge a alo tia tu wina khulai vapol ko tui thlen ma khuan mitere te ka muwa asamte akabe multe atruak vek to a te sia fit ni le chan ve ve ani a ka han ti chuan ani chuan i mu ve ani mo khulaya khuan kum som dana an mu thina sin iron man no nia mole te atia ke chuan man ka tuma ka theilo lom ka ti ve a ati lam dewa khan zai thiam pusiram hlate na lunglaya ka soya ani chuan khai i hausa trepani chu hanman na chu Tata company in TMB somin an thleng du sin ati nge motor hi kum somni chuang kan tuai ver ve a kha ba kha chu khoila ya ma thilmak le lo ton ka nei po ka hrelo mi te ka mu kha ani mai he mi te ka mu hian kariruwa lo na lam zong na run kal lova he thil hi soipo ka soi du vak lo thina thian thatak tak le u nau te bula bak ka soi chuak zen zen ngai lo ani ram huai huang deu zonga min soi te po ka lau thina khoya ma hian ka soi thadu lo kum tam taka liam nuwa minol pui hria turin ka soi le ta chau ani hi he thil mak tak tong tu enga hi driver senior ts soi tur ni to in kum sang khazakwa somkho pa ko vel tangkhan motor akhal to a mania tlan a china wangin thil maklam deu atong ve zeu thina ma se apute apa te tanga midoi lo tha an ni wangin ani po hian chuti anglam chu a hlawak ngai lova an motor keng lovin enga thiante phailama anjin na tang chuan mail somni sakni somni khan an ron ho chowa bairabi an ron thlen chuan an ron phona kan motor khan min hroi mai te u an ron ti a ti chuan a thiante zu hroi tur chuan a fanu tleirol nen an kala zandar saria aizo kan thlen man chuan a thalom ti in lung vela tangin a thian pa motor chevrolet chuan an chuak ta a ti chuan tuam takin aizol chu an thlenga aizol atang chuan an kal le ngal chara kon pui an thlen chuan ruwa asur vak maya chhum te po azing phuimup maya motor light nei thalo deuh phei chu an ding topa an ni chu an motor hala tha in fog light an nei tha boka an kal thei viwa kon pui an pela kolosip an thlen chuan ruwa chu abang to a khuwa po aveng thavu vek to a motora chuan late an play tha a changin youtube mi te an play a luang takin an kal zela ma se meidum thlen ma zandar som bakhat vela waiting set om na bul ram holiam kon an timaya chumi an thlen ma in a fanu hne na chuan mami adang kha han play le te atia a fanu chuan adang play le tura phone en lai tak chuan khuar alo oma chumi chu a hela a khor hel kongmar thalai first gear atanga second gear a tlan mar le lai takin an ma palian pui mai hi an motor lo nem din in ringin alo lang thuta a phar duwa a madar thalanga chuan alo nem ding lop mai ani enga na hmule an in to chil hi kar om man manglova alo lang thuta khi ti le an in to chil kha a in rual ani maya ti chuan an motor dar thalang zong chu ati chuaya
apo ngal veka chuta motor hmalam chu a chawi ngala sang taka chawin a pai thale dota engmuni a khulwai boka enga hian chu pa ni phung chu a hrechiang hman lo million pui ani ti ero a hmuin a hrechianga soi to angin a fanu hian a play le tur zong kwala a hmelai takani wangin palian chu a hmu ve hman lowa engan khi ati khan aron nam ke po chuai ngal vek sia motor athi ngal mak boka a light po athi veka athi mup maya a fanu chuan apa phone po a in off makania atia phone po chu eng theilovin a in off mak mai ni motor ma glass chu chung lama ron tlatur ang mai hian adam khwar duka apoveka original ke khi phan truak ang mai hian a phan truaka enga chuan puanin a han ruwa ma se chhum cha mup ang mai hian atimupa apovek ang hian a om tlata a veng theilo enga chuan reilo te chu ni khorilovin an om ani aringa a chan pakhat chu a han har khan timaila a rok vel chu re hrep ang hian an aveka a steeringa a in tau ani te an ring dewa ma se ni thein a hrebok silo khoya nge a in tau a hrelo a fanu po in a hmui a lo tau vong boka ani hi chuan a dashboard a tawa ama po in a hrechianga atira chuan pa zok enga hian a hlau zok mani ang a fanu chuan a pa chu I hoi a vek ati ni chumi nu chuan enge ti in enga chu han chhuwa mai atuma a chemte chhedeu pai aleka ma se a fanu chuan apa chuak su ka hlau atia a chuak talawa chumi nu chuan a fanu hne na glass kha up vekro atia reivak lo an thut nu chuan a chuaka an bul velte a han ena engma a hmulawa alut le ta a thim mup maya kal ngai na a om tak chuan silo wangin a fanu hne na chuan boite motor anung thei to bok silova tiang rimot chuan ani theilo ke in kalmayang khwa hlat karing to lo atia a fanu chuan ke in kakalngam hlei nem atia ti chuan an chan chin chu an lam tur vaireng te a an thian te om chu an hril ta a an ni chuan ti khan loading top mai ro u an tia mak deuh mai chu a khuzam vel om chung chuan phone po motor po a on thei mi lawa ma se nit som atling lo deuang tia adar thalang chu ron fiale in a pa ngai angin a om le veka a sir a fanu chu na lam chu temin a lo khi ve deuh chawani tin glass po vel aron re chuan phone po a on le thei maya motor po a start le thei mai boka chumi nu chu ania an thian te an va phone kha chuti chungin an kal chung lova an thian te chu an lo ngak topa an thian te chu an ron thleng ta a an thlen chuan na chhokna an pe ngala ron kal ve pakhat hne na enga chuan helaya hian engemaw a om thinem ni ti in a zota ani chuan thlang dewa khu chuan soi chu a om ve a tiringota a bak chu a soilo motor chu an han en chianga kan soyang khan a fanu thutna zona tlem chuan khi a lo oma chu engtia ke le khi nge ni yang ti chu an hre thei talawa a fanu khan dar thalang kha tau ni se khi khop kha chu alu ana in apong tur ania ma se alu ana engma anei silo soi to angin a hmui kha chu dashboard a tau ania ama po in a soya ti chuan bairabi lama chuan an pheita a munate an han siam chuan a fanu chu a hrangin amutna an siama amumaya apa te ro chu an ti le hleka a fanu chuan alo hlau ve viau ani ang apa te an han mut ve chuan apa te bula a in son thlathak mai ani pu enga hian motor ma khati taka choi zo kha chu a chak viau ani ka ring ati tin khatiang kha mi hmule ton ve tan po ka it lo ati bok hei hi oilo ngot chi ani lova man dewa reng te kona an hmu po kha lian tak ani a truck nung lama tangin kun kulin amalam dar thlanga tangin a khal tu kha a enin abi thei tlat mai ani
chu wang chuan heng te hi oilo ngot chi an ni lova atong tu ten an ton mi ma wangin thil tak atak chu an lo ni ve thin ani ka han soibel du chu kolsi pa ka thian pa ka mel hriat hne na ka zu zota beidum konga ram hoiliam kon na om le om lo ka zu zota ani chu khulam chuak ani bik che lo wangin alo hra che lova ram hoiliam kon tia soi an lo om ve bok sia chung chu lo zot chiangin lo ngai ven chin te reng u